lai tlei rol te duron em Halsey chanchin ngai thladon ang o Halsey hi a hming dik tak chu Ashley Nicolette Frangipain ani a kumsang kha zakwa somkwa pali September ni somni pakwa khan Edison New Jersey a lo pianga kumin hian kumsomni pasari ani ve to don ani ama hi American singer le songwriter ani a anu Nicole hi medical technician ni in apa Chris ve thung hi chu car dealer ani Halsey hian nau pahni aneya anau panla hian Halsey te chungkwa hi anin son kwal na se em a anu le pa ti hian na sang po an thok kwal na sa hle ani high school a kalla in no pangdang te atangin ti du dan na sa taka tok ve thina kumsom pasari ani lain mani in ti hlum lo tum hiala ni som pasari chungot mai hospital a om pha ta ani ti chuan kumsom pasari ani lai vek chuan tleirol dangte ang thoin mel du zong te an nei ve chana ama aya kumsari lai upa nen anin zuya heta tang hian hlate phwa chho chanta ani ti chuan kumsang ni som panga kha na ma saberata na studio album Badlands ti chu release ta a sang ni som pasari kha na voi ni na studio album Hopeless Fountain Kingdom ma ti chuak le a album ma hlate ho hi a hit chho cher hle a Billboard Hot 100 ta po top 20 lai han kai thei ani hunakal zela kumsang ni somni alawin hermeu chuan album pathum na tur Manic ti chu aron ti chuak le a hengzinga mi Without Me ti phei hi chu aron hlotlin puin rin phak bakin aron larta ani award sang te la in Billboard Music Award voili lai la a American Music Award voi khat Glad Media Award voi khat MTV Video Music Award le Grammy Award tum ni lai dongin kumsang ni somni pakhat alawin her chhole meu chuan BMI Film and TV Award Songwriter of the Year alawni thei hialani kumkalta kumsang ni somni po khan Time Magazine 100 Most Influential People in the World ta lotel ve nge to ani Halsey hi ma chuan bisexual ni in a an pui meichia ne na in kop thina milar sang te lodet kwal ve to in hengzinga then khat te chu American rapper lar tak mai G.E.Z te producer Lido te rock musician lar tak mai Youngblood te le actor Evan Peter te ani nok hlomani ti chuan le kumsang ni somni pakhat January aloni meu chuan a fans tam tak te ron surprise in a Instagram account na arai ti aron pholang ta a ama po hian captiona surprise ti aron mang nge ani a fans tam tak te abara khei chiang hle a Instagram account na afa pai na pa mu tur ombok si lo tu fangi apa yang tia mi ten anin rin siak luai lain athalak an han en chianga abial pa afa pai na ngei mei chu alo tek wang mei ni in mitam takin comment section lama lompuina le du sakna tongkam hlanin an phurhlom hle ani ti chuan le abial pa alef aidin po chuan a Instagram story a Halsey thalak chu ron hmang ve ngalin ama fa nge ya pai thu aron confirm ve ta ani Halsey fans te chuan a lefa chanchin chu an ngei sak thar ta hle a engtia rei nge an lo in zui to ti te chu an hriat chak berte zinga mi ani ole tunge alef aidin chu inzir chang ve don lo ang o alef hi Turkey screenwriter producer le actor ni in TV series shen khatte po ziakin film toy gan ti mai short film te po alo produce to china Halsey le alef te hi engtiga changa inzui to nge an ni ti hi chiang lo na in source pakhat chuan People magazine ne na thlatam takan lo inzui ve to thu a shilani abial pa nen hian an ke a ta tu in ang nein seats ti an chu ani an pani in ngei zon na chungchang hi an pho chuak tam lo hle a social media lama po an pani thalak hi mu tur awang hle a tun thleng hian an Instagram account na po an thalak dunna an la post me alawani ole engpo chu lo ni se an pani hian rei takanin kop theinan le tluang takanaute an nei theinan du sakna i hlan ve phot meyang o